Sanghal chana pitar ka chang chua tu khat chu kan thenum te huana oil palm chu sanghalina antlan na satho chu min hrila ke chuan chantum chuan ka sinai vel te chu ka hol faya atuk tuk thonei khama chuan ka chuak ta ngalani amun ka bathen chuan chommalam dar som pakhat vel hani ta ome ahuan nei tu te thama chuan ka chola phone te chu ka khoi mai maya chonulam dar khat le chan ve vela chuan kan chana lam tura chuan ka pheya thang te chu thingkung rin chan chuan ka siama ka chana tur hi waulam nai berani in oil palm ai na po chu alola omnual mai ke po chu ngoi reng chuan ka thuzui ta hala tlailam da ni le chan ve vela chuan ka chaklama tang chuan thom chu ron oma a thoma tang chuan an tampo ka ring khop mai chuta api khoi ni om tak chuan oil palm ratla chu aron chara ke chuan ka thel tum lo tak chuan ka lo tin lo ka lai ta ka chhun chuan ka kap manang ti ka hlau nge mai pitar pakhat chu ka ba en funal maya ke chuan kapi enge hetai ti ka kap man trek chelo ka ti chuan ni chu anui deuh so mai annuwa kalam hoi chuan arin siam mel chechiam chiam maya a mel chu nerom lo tak mai ani anuwa chuan a mel chu nerom lo tak mai ani ya anu dawa chuan khepali nei haram sakal dan chuan bokchung chuan aram ngolama chuna kallu zui ta ni akang nuwa chuan hlauna chu miron thama ka holai po ka shemu mal to lowani harfi mak om le chuan kanna kalo om to a ka chu ten soidan chuan khatia ka ho kha ka chawim ema kamu te khan kapi te kalo ti chuak le thina ka ho zan khuwa mai chon ka dam lowa atu jing ai ro chuan dam lo na nei lo ang mai chuan kaum le mak sia kaum dan chu makan ti thu te chuan soya he thil ka ta na tang hi chuan manin zanaram chua hi kasim pha chiang khop mai trau mai cher chi man katum lo thlo tu lai ni in haram lama inai ma hian kan tam zo ka wai khatram karyak chu karya pianga zanaka muthin mei cher chia inzui chu kalwa chuan anron lut leta ke chuan atu zan lama man chu katuma atu zana chuan anron lu le hun chu kalo chang rana bil kung phena chuan kalo thurenga anlo kal ngai chuan mishing ni lovin mei cher ron thlog ri thi lo ni ke chuan ka bo ta thut maya mei chu amit mak maya ampo zui ta tai mai bok ka thlama chuan ka chhole thuaya thlam ka thlen chuan ka thlam chak maya chuan anron om le ta len chu kala ka khu ta maya amma mi ang tho chuan an bo le ta diak mai ti chuan thlam lama chuan chokin kamuta zo kani atu jing lama chuan kalo bula lo nei te ho bula chuan zana mei cher chi man ka tum dan vel te ka soi chuan min nui na samaya anni chuan mishing an ni hlei nem aram hoi chi khata lo man ni an ti ya he ta tang hian ka hrepe ta chawani kazubira lo in ke hi zufang vel hadam doi ta na siam ve thin kania voi khat chu kazufang rap chunga ka da chu khoi tuanom ti hria tak mai hian alo tla dar nuai maya zufang po chu alo bo zo vek mai ke chuan maktina le thenrim na po kani lem nowa min anlo mu fo ve maya chuan ka nga ya ka zui le ta ni ka umatanga niri na chuan thlam chu ka kala ka bun san le ya hemi tuma po hian alo zo le vek maya ke chuan alo in thin to chu hria chuang ei ka du wang chuan kan ri te thlam lama kariya ka ni tin chuan kano lama chuan ka bung thunga chuna chuan mipa kor hual ha kan thlama alu ta achuak le nai chu ka hmuwa thlam ka juk thlen chuan alo zo le vek thina in lama ho in ka thian ti chu ka soma kan mule ni chuan ka mai to chon silai nen kanin pulut nge ni kan lo bul moya ngowa chuan buk te kan suala kan ria ka
voi khat thlama lut lai musi lo chuan thlam chung chu ari rek rek maya kan zuk chuk chuan zu fang chu alo in zo le ta vek mai amak po chu kan tiru hle maya atuglama chuan thlama anu ta mo tia chuan kan lo chang ra na palian te mai korfual war ha chu aron chuwa ka kan kap ta duk maya vawlama chuan a tre tharu aru maya atlan thlata ni magdeu mai chu kan kana hian thisena chuak mi lo mai kha ni anua hian boina em kan tok lem lova amak katia wangin karon ta langani e in lua sang kumsang ni som ni khani tain ka ria keini thian don hi wering lampang khoi thin kan nia wei kha chu aizola chuan in wering khoi tur kan mu ve maya ka thian pa nen chuan in pakhat lua tur chu kan mu boka kan lua ma tang hian hemi in hi chu soineu ni watam viau thina ma se kan na thona tur nen ai nei do bang chuan lua chu kan tum ta thowa an saidan chuan hemi kanin lua tur po hi ma chuan ai nei tu ta hian an lua thina an fapa chuan nu puite nein a chung ber chu an lua an nu pa chuan anin mu thiam nowa an pa jok chuan an nu raipur ul to chu anama an nu la leibon man to hek lovi atlatlanga kongpui sir dawa chuan cement chara chuan alua swa anin noi ge zuma chuan ain tai tha adul thera tangte chuan anote apai lai po chu achuak pura rei po dam lo chuan athizui ta ni ome kan han lua tira chuan engma kan tong lem lo kan na thona tangin kanin lua chu anai boka anuam kan ti viau mai voi khat na kan thok kan ho chuan ka thian pa cha chhum tum ku karan khoi che mai chu asa ti pa chuan a thlau bol maya kan hanen chuan ku kara chuan cho chu alin chhum sa diam maya mak po kan ti viau mai atlayang reng to nen chome a thing me chuan kan bar zui ta thuaya cho kan nei lai chuan ka thian pa chu uak thot maya ke chuan enge uak na chan vel kan zo chuan ka thian pa chuan cho hi ui atia ma se enge ui chu hre chun zom lovin kan nei kham ta thuaya kan nei kham me chuan mu chu a hun ngal don ta thuai mai chunama chuan kan chau bok nen kan mu ta thuaya chutianga phone vela la kan play mai lai chuan ka thian pa jok chu badruma kala abaluak nik maya aluak chan ka zo chuan voin tlai chok e kha irima aron nam chowa alo luak alo ni ani chu renawa chuna muta thuaya kero chu kamutala chulo wang chuan phone a chuan video vel te ke en mai maya kan khum noi chu aron ri rekarek maya ka zuk en chuan sazulik chu lo ni kamulia chumi nuwa chuan trapa hanin su rifai thom hiron oma ke chuan ka hlau to nge mai ka thian pa chu kai tho top ka rewang chuan ka soya puana sim lo thu chu shilpa kan hoile chuan ani chu aka tang chung thi sen hi lo chuak char mai kong kalam ka ve nak chuan nu lawalai tak mai kordum ha hi lo oma akuting lam chon lo te lai shui lor chung chu alo poma dan chuadon chon kong ka tlat mai boxi ka hnulam ka hoirwal chuan mai si che chemilo mel ku mai ni chu rang tak chuan ka tlan chhuwa ka thil ton eng kim mai chu kan thinam te bula chuan ka soya kan vein le chon eng kim chu alo pa ngai le vek maya ka thiana po chu alo lamu tui viu mai bok ma se hemizana hi chuan kan riangam to lo wangin za po don lo chuan kan thinam te nama chuan kan riak chhuwa ka atuk lama chuan kanin luatang chuan kan chuak tanal nal mai ani kanin sang akum za chu ka hreta chi lowa in khel kan war lai vel kha ania voi khat khwal khwa football tournament kan khel lai chuan kan khuwa mi tam lo chu kanin khel na khuwa dam do ina chuan an ron kal puya keini ho po chuan mani khuwa te ti in kan veliam liama chuti lai chuan alo zual na sa to maya nurse chuan be se om lo thu te chu soya keini po chu kan thlen na lama chuan kan let le ta thuaya
tuna mi thi dam lo hi kanin bul chi ami nia tournament kan khel zo kan ho chuan thinam te mai za po anang ei mai kho harin riana te kan riak ve lo bok nen in ka thlen chuan kan ule pa chu lo lama kan thu le ma wangin an lo riak dai mai lo ni kawula hi adoi chi ti taka kan theno mami e bora no wang khan asang an tia ina po lo riak ngam lo ba lo ni kapi te lama chuan lo riak dai maya kema chuan na kariya ka kamu hil to tia chuan karum kong khar in ho thoma chuan ka har zo maya kamudona khan ka khar vek sia ti in ka va khar le thuaya hare lo te kamu hil manang tia chuan angai te bok chuan ron om le ta ke chuan ron hong tu chu anumu ni le ti in ka chua ka ka va in ko lai chuan bangrela damdoi bur kan da tha chu aron tla ke po chuan thil dang lam em ka ngai lo wa ka da tha le maya hemizana hi chuan ti boi tu em tong lo chun kamuta ni atu ka chuan zanlama ka ton vel te ka ngai tu le ta kawuina kan thinom pa sanga ti te kha ka hlau ta em maya hemini hian chuna po ina kalut ngam lo wa ka pa te anron ho ma kha chuan ina hian ka ta lo wa ni tun no ka ngai tu le po hian enge mo tak chu au mani kalaring rengani pizam te tha kei hi kaming chu zo than sanga nia aizola omle seilian kania kan chung ko khosak hi har salem lawa kapa hi middle school zirtir to nia kanu hi college lecturer nia sai rang lama huan kan leya ain kol tu chuan pizam te te chu an chhungin anoma thlam ko ta hian swimming pool kan da nge ni kan thian ho hi mi paru kan neya mei chia pa ni le mi pa pali kan ni voi kha chu kan honen kol tu pizam te chu rai chena boral maya ke ni thian ho po chuan kanui ru khop maya kan picnic changa mino boy pui tu berani bok nen athi nuwa chuan apasal te po chuan kan honen kol po chu an phur ta wak bik lawani yang an kholama chuan an kir le ta ni an kholaman ke le nuwa hian honen kol tu tur kan hu mai lo wang chuan keimani te chu kan man chang chuan kan kalve mai thina voi kha chu kan thian ho chuan picnic tur chuan kan huan lama chuan kan kal le ta mi pa chuan mei tua tur kan zon khom lai chuan mei che ho chuan ei tur chuan lo siam ve boka kan ei khama chuan kan thian pa chuan zu to chi chu aron phora kan lom tlang nge mai kan mei che te po chuan an lo in thei phian maya aroi che ro kanom lo wa kan mei che te pa ni chu zum tura athim lai an kal chu pakhat jok chu lo nei ti ri atakaron tlan phein anu a thian nu chu aron tlan ve a ma se anit menga chuan ama anit meng khani tat lo ti chu kan hre thuaya kan thian pa pakhat wapan nai tu chu an lo man beta an lo theleng dor mai ke chuan ka phone bible chang ka da thatte chu ka chiar thuaya ram hoi po chu chua kan yang chu kan thian nu po chu azoi nok maya ale ta to mai kan motor lama chuan po phein tlan mai kan tum chu motor chun un thei ta reng lo maya hetinga nun thei lo lai vel po hian kan thlam lam tang chuan ron lui ngek maya chuta ti theom ta hek lo le kan thian nu po lo har to bok nen kan tlan chua ka kan tlan lai vel po hian kan thlam lam tang chuan nui thom te chu ron chua ka kong pui pa ngai kan thlen chuan kan thian te mei che pa ni chu kan motor phar de na chuan kan chuan ti ra keni pali chan thlam lam chu kan pan le a ni jana motor nung thei lo po chu jingna ma chu lo nu le vek thei to a kan ho tanal nal mai ni heminu tang hi chuan kan honen kol du tu po hi anom tami lo wa rei lo te an no ma an pe lo ngal ze na chu wang chuan langin huana hian lo fa te kan chhor mai thri na ni pinungi tha he thil hi kumsom pakomi vel kani lai ka tonania voi khat ka thian pa so ma chu ka so ma pinungi te lama thlaiwa tur chuan kanin zui chua ka ke ai hian ka thian pa so ma hi hopa deu zo ka mi thin kan wa thlen chon mi chu an na tam lu tuk lo wa ke ni po chu
akuang bul hnai lama chuan kan thung he nge ni kan thu ta tanga rei ve tok tak ani tawang tia chuan mengdian diar chuan na sa in chutiang kan meng chuan pinung nge mai chuan nai se sota hian milo mel ring mai ni chu ka hlau nu tok chu katlu trep nge ni thian pasoman enge katluk trep na chan te min zo chuan ke chuan kamut hluk thu chuan ka chang maya kabul nai mi te chu annui te ti po ka shereng ma se ke ro kanui chu zave haulo anu luka chuan kan thlang lama mi pa ngai phak zan lo chu aron au thot maya athil ton zong zong pinung thla mu dan te chu soi tamai me che ho ngai chu ngam thei tangang lo nen ruang en an han tum chu panga chuan lo bet trui mai ni chu ma se nuwa current aron om lo pa om le me chuan ruanga chuan aron om akuanga chuan alo om le towa keni po chu rei lo te a chuan kan ho ta ni antuklama chuan thian pasoma chuan kho har inariak tu chom ron som viu ma se ke chuan ka pe lo thu chang ka lo chang tlata ani chu ka batha ho lam kong ate chuan bo ro chu uap chut maya ma se em ma tong lo chon in chu ka thleng ve thei ta sha mani antuklama chuan ka thian pa chom ron ruai ro ati tamaya ke po chu ka vakal thuaya apuan thuan en chuan kan hoa a ho chan ka zo chon heti hian a soyani kan rial uzana khan ka lawa kamu hil tamaya achang chuan kapuan sin chu aroin pot thale thina kaning ta viu mai ka zuk en chuan pinungi nge mai chuan ro chiat khum reng chu lo ni anuwa chuan khan chuka cha lon chowa anuwa mishing lungchewan kaya kan trapang hian ron trapa makdo mai chu karya puita chunan hrebe theilo nge ni an harve reng lo anuwa chuan pinungi chuan horo minti nuwa chuan abo ta dei mai ni hemi nulama hi chuan kho harin po ka thian pa hi chu aria chu soilo akal po hi kal thadu ngai vak lo wani ka sachana ka thian pa lau hlopina thlan chia ka pa dam thatlo na arei to nen azia deu lai chuan ku ba huan sam tur chuan kan hon lampan tur chuan kan kala hetia hon lama ka chua hi chuan silai hi ka hol chuak ve tlang pui thina amun ka ba thlen chuan rinai tak chuan huan chu lo la fa ya anim zual pui ka sam zo nuwa chuan tlailam dar ni vel chu ari towa chakai tlem man tura takin tin kan huan kora chun ka zukala chutia ka thlen thak chuan mi pa pakha thi lo vea cho cha thu le khuwa nga thim mek thu te soya ke chuan sachang mai tur chuan kan huan chaka toy to kung na lam chu ka pan chho ta ni ka cholama chun ka thiam pa nen chun muin ani chuan a chan tum chu ka chan tum chu chan lo tum vea idule changro ke chuan sabajan riak kalo chang mai nge kati chan ni chuan chang jok ro ke chu khulai de ba khuan sabaria khom na ka rialo matia ke po chu ka chho zui ta ni thang te kom lai chuan phone khoin mak de mai hian ka phone minen pui tu chu anom na riat na kaneya ma se kanin po chuning ma ka mu chuang lo wa thanglama tang chuan ka thian pa chu aronau chho na samaya aum zia kan zo chan ni chuan karamar ka thak ka juk en khan karamar ka thak nge mai chu pate rek te mai dumnel nul mai hian milo e saka alu chu thuai bunga miron pe ka tum tamaya au chungin helam hi karon panta ni hatia kan ho konga chuan zong ka ka pa kanu puak ho nge ni magde mai chu arum le dar thina ke chuan tloma na in ka pothleng thuk maya he zong sa ke tang hian khum betin kana tun thleng hian arampo ka ba ngai talowani rai porngo zan khat kaleng ka ho chuan kanina chuan puthan ranga chu lo oma ke chuan enge ni ta ka pasanga chu enge ni du te miala ka ti chuan pusanga chuan rai porngo lama ram chuak to chumi lo soma ke chuan ka lo hre lem lo nen o chu ka po thuaya pusanga chuan I thian tuema pakhat somla naktuk tuk thonei khama chuakila hati nuwa chuna ho zui ta ni ke po chu ka chuak le maya ka thian pa ji ka chu ka soma ani po chuan alo peya
atuk lama kan chuadan turvel kan soizo chuan ka ho tanga lani atuk lama chuan tuk thone khama chuan kan chuaka kan kal chung chuan thanranga chuan ramngo a chuan akal khat ve tho tele soi neu om thovel te chu soya keni po chuan kan lo ngai thlakar maya tlai lam chachum hun vela chuan arai porngo chu kan thlenga ria bu kan sual jawa chuan thanranga chuan janriam me zong to chuna chuak tanga la ke po chu tuicho to chuan tuyom na lama chuan ka chuk tanga thoya tui thal ka kun lai chuan ka hnuai hian thom hi ron oma ka bain chuan sakhi pachal kinal zut mai chun lo en reng maya anu no ka chuan thanglama chuan tlan thata ni ke po chu buk lama chuan ka chowa kan thlen chuan pusanga po chu lo thleng ve chi atwa bashit nu pa hi ron ka pa kan pu thuaya kan chhum hanga chok anei tanga la chei khamlama chuan voin lama kan kal cha bok nen kan mu hil ta thuaya kamanga chuan voina ka sakhi mu kha ka lo mulea aki chu kan thlona mishing patlinga chuan lo chang de maya o thum le cher chuai mai chuan horo in holo chuan in thivek don alo tia ain siam chengik maya pitar mel chedewa changa chemi nuwa chuan ka harta zuk maya jing lampang lo ni ta bok nen ka thautlanga irong te chu kan bol ta ni pusanga te po an ron thau chuwa ka chote kan bar sok soka mual ran thwa chuan kan chuak ta ni ka kalna lama chuan ka chak deuh heta chuan thom hi ron oma ka hanen chuan amania ka mule kamu manglama ka sakhi mungi mai khalo oma kan kap thor maya sakhi chu meichian raba anin nit phai thomang chi chua chung chuan thanglama chuan tlan thata ni ke chuan zui chi angai lovin kan buk lama chuan ka phei san ta zo ka ba thlen chun ka thian te chu tuma no la thleng lova e rong te chu kan bol thuaya ka bolai chuan chaklama thom chu aron reset set maya ka hoi chuaka chuta thian paji ka chu alo om reng mai akale kalo ka zo chuan sanghala ka thule magdu mai chu azak dawa aka chu chhuetum chuan thisen pole nuai ma mu lo thu te chu soya chumi nu re bak lawa chuan than ranga chu ron thlenga sakhi ron ka pa kan pu ngal sok soka kan choi la chuan voinama kan saka dan vel te kan soi chuan pusanga chuan kan rum chu a photon lo tata a hriat awangin atuk lama chuan homai turani ati chuan keni po chuan adu dan chu kan pom thu te chu kan lo soya pusangan hoti wang chuan ni po chuan engemaw taka tongani ti kan hret hi ama choi khama chun mu ngalin ka lowa kan mu hil ngal thuaya chan lai vel ni tan ka hria thian paji ka chu au muna charon au chuak thut maya keni po kan har ngal chiang khop mai enge hlauti kan zo chuan bu kong kalam chu ko ka kan vein ve chuan alu sakhi atakero mishing hi lo ding reng maya ain siam chengek mai le ngal re lo te a chuan thian paji ka chu pot tuanom ti hria takin anon pot lop maya pusanga chuan ji ka chu apot le thuaya ke chuan kota mei chu ka tuanung le thuaya thian paji ka chu kan hruai phei ta thuaya ani chu a lo wang chuan a lo thi dang hi lo ni hemizan hi chuan zan khuwa hian kan buk thlang le chaka chuan me che trap thom hi zan khuwa thuk mai chona oma atu jinglama chuan min re sanin ke ni po kan ho ngal tanal nan mai ni hemi tuma kan kalpui ji ka hi chu heta tang hi chuna rang wak ngai tam lova kele than rang hi chu kan ram wak zau rengani vakol si tunagaron talan tur hi kapu thil tonania akum za te ro ka hria chian to lo wangena kum za the chu talang lo mai do ni la ngai thla kanom jok nan ka tonang hian da le tamai la kei hi aramlama banuam timi kania ma se pa berni toiro chuan aram hanwa wak theini to lova tu khachu thian pakima chu ron lut hlul maya a thian te ni om tak pani nen chan ron lu ta aram wa puya chameron soma a thian te pani chu aizo lama tanga ron kalani thu te chuan soya aram wan chak thuwa anron soi boka
จะมีติดตัวปรันจินปอนเงไก่จวนคอยละมาวางเงินดูตีแต่จุกโจทัวยะเช่นปักกิมาจวนว่าโกสีละมากะละจีโลโมตีแต่จุสอยะอันละทำบกเนนซาจุอนมนูนอริงานีเก็บปจนรำวาจุกะเราจากเวทบกเนนตุกชวนในคำละมากัลจุกันตุมตังงาละจนลำดับนี้เวลาจวนว่าโกสีอมนัจุกันเทงะบุกเตกันสวลจงะกันปลีจนสีลำจุกันปานะกันเชียนเตเฮามีตังเฮาจุช่างเตเราโดดตัวจนกัดตียะสีจุกจุกเอ็นโดนั่นนี่กจุกเอ็นชวนสันนูจุเราเชียร์ชักขบมายะสจุกเนียกเลียนปุยปอเราอมเงนี่เก็บปอจุกชาวเลทัวยะเกจวนสเลียนเราจุกับเราตัวจนกัดตียะกันจานนาเท่าจนกันออกมากันทั้งละมันจังจวนถมจุอารมณ์รีเซ็ตเสร็จมายะกาลวะสักขีปตัวจวนชวกนุมายีสดังรอนชัวกันไปเสวางจวนกันงากะมาเสสเลียนโรอันโลกันโลวะกันเพยตัดหัวยะตุมบูเตจุลายินจอยจุกันเสียมจุยตานีกันในขมาจวนไว้ละมากันกัลสาวบกเนนกัดเฉียนเตจุมุตัวจวนกัดตียะเคโรจานละมาอันชัวกรีนบางจนเคมาจวนกับวัช้างตารานไม่นี่ทมเนื้อจุตั้มขบมายะอรอนชัวไม่กรีนเราบางจนบุกละมาจวนกับเพยเลทัวยะกับมูเวตโจกะอตูจิงอาจวนตุมบูบุกจุกันเมเลตากิมาเลกจูสกัดตัวทรงอินรำงวนมาจวนกันกะลังะกันเชียนเตปนิจวนสีละมาจวนสีเหลาจังตัวจนกันตียะเกนี่ปอกันชัวจุยตังงาละนี่กะกัลนละมาจวนสันนูไม่ปอนี่เราทอมปออะไรเอเมมริงมายะมวลทุ่งเวลกะกัลเลียงตีอาจวนกะเลตเลตากะเลตนักงอาจวนจงปะขัดที่กะกาปะข้าพโหจุยจักตักจวนกับกัลตาวังวังไม่มักเดไม่เห็นกับจงกัดจูอารุณเลเดดัดชีนะอาจารย์เลกับบิงอาเตจวนอารุณเสเลชีนะการเงินเยลปจวนกับจงกับเมลังกับจงกับเมลังเท้าอาทิเมลเท้าจูเหล่านี้มักติเดจวนกันบุกลำปันจงกับกัลเซละกันบุกกับเห็นจวนกันบุกช่วงอาจวนกันเฉียนประคัดจกจูอาลูลวกนัสมายะเชียนปักกิมาจวนอาเซียตังอังจุมิลาวศิลากันเชียนป้าจุขัดเตียอาศิจังคะอาตุยนหาลุตุจวนสีตุยจุลาวอีนะจุมินูจังจวนทีนลาวลวกลาวนี่โจกันในมุมันลาวเนนกันเชียนป้าจุเชียนป้าจกจุกันลาวเวนตีละเกเลกิมาจวนซาจุกันจันจุงมายะกันจันจวจวนจุตจุกันเนียกันในคำจวนซาเตจุกันวระกันเชียนป้าจุลาวมัวเกนี่ปอจุกันมุเวทัวยะกันเชียนเตปนีปออันมุหิลตัวอังที่อาจวนกันบุกชักละมาจังจุนรอนกูกระไรไม่กันเชียนป้ามีขวดดำเหลาจกจะบุกปอนาจวนตานชัวกินเกปอจุกัดชัวเบงมาละกันโทมาจวนกิมาปอจุรอนฮาร์เวทัวยะกันบุกละมาจวนกับช่วยลูตาบุกบันริงจวนกันทุ่งเบ็ดตะริงดไม่เนี่ยกันบุกจงเตจูผมตัวนมตีเสียตักไม่เฮียนอารอนริปปมายะกันเชียนจูสีหัวนัดลาจูอันมันอาจวนกันง่ายะสีละมาจวนไล่เนนจวนกันกัลเพยต่างหาแล้วนี่กันวัดเห็นจวนกัจจานนั่งลุยช่างเตะจวนปิตาร์นิโอมตักเมลเสด็จไม่ฮิโลชัวจูปิตาร์จูรอนจงะเอาไว้รอมีปะโอนิได้ทุ่งเกยจวนอมนั่นละมาจวนสิไลจูกะกาปัวกะมังอ่างเอาโรลจูรอนริชัวกะสีตุยจวนกะได้ลูตาเชมจูเรมนาจวนกวายะอันนัวอะไรมักมายะกันบุกละมาจนกันเพลตานี่บุกกันวัดเห็นจวนทิ้งเร่งจูเราปางไงวิกมายะกันเชียนป้าปอจูเอ็งมาปอเชลวะอัตุกละมาโฮไม่กันตุมติดกันเชลจวนสเลียนทำโปกันละกาโลฮีละโหละวังวูอันละติดลัดมายะเอ็งคิมไม่โจอาเซียเราจงแต่สุกันศิลากันหัวจุยตานี่เห็นแต่จังหิจวนไว้ขัดมาว่าโกลสีฮีกันกำลังไอตลอดวันนี้มีตั้มตักินันมัวอัทมันเสียมุมังลำเส้นทินมักตักตะกันตรงชีนะอาเช่นหิจูฟินเฟียนัวเบลจียนโดโลเลรินทักเลมโลเตฮันนี่ไลน์เช่นขัดเวทงหิจูทิลลิงเอเลเทงเอเบลจียนโดเลมเอ็มเตฮันยังโลยาจุดที่ไลน์เก่งไอโปฮิอันปารานอร์มาลังตักฮีอัตกตุนเลหันเสียตัวเรมเอ็มเจ้ากตุนฮิจูกันไอเลมโล
มาเซกันเชียนป้านามินสิลกังไอตัวเล็ดจางะมิลติทีมเดวสุลไทยฮีกันเสียร์เวียงเจ้าขัวเวงเลมิงซงกัทุเปโรฮิจูคงไอมินอกเสถียมชามตัวรินกังเงินมุลดูเจ้าวันนี้กันเชียนป้านาสยังฮิยันกันสวยตุกมายังเงกุมสังนิปลีเอพริลทลายโฮลเวลคานิตาโอเมกันเวงเชนมาฮิยันพุตรปขัดกุมสมสริปนิเวลโบรฮีอาสมาดันนาวังนโบรละอันโบรัลนูเดวลกอาจวนอาจันจินอาทานหูทูเลอาทอมเดจูหลังวาลินเรียกทวินะอันเชียเดวเริงทูเดจูอันสวยเดวเชนมายาอันทุตักอังเริงบกสียาจูเทลจูว่าฟินเฟียเวงดูนาริลรูปูจวนกัดเชียนเดปนีฮีเรียปุยตัวรินกัสโซมาอันนี้น่าจนกันว่าอินปุลุนเวตาลมโอเอเมหุนาโจจานอินเรียกเข้าทรินจานจีอาจวนกันว่าอินปุลุนคานียาทอมยังวักมากันเชลเลมโลมาเซอันโลสวยนัสโตวางเงไงเบลตัวติงจวนเล่มจูอมเวนีอตุจานาจวนเฟียตุมชิมกันเนียวางินกันเรียกชุนจอมเลตาจุมิจานาจวนรัวจุดละเดวเซ็งมายาขีจูอัตเลเดวหุกเริงไม่บอกเกนี่ปกันเล่งเรเดวจูดาสอมประคัดเวลาจวนขหาอินาเรียกตัวจวนกันเล่งทเวจุมายามุดนับเวลจูเกมานินกันหันินเสียมมุละกันเสียมจอรัวจวนกันมุฮัลตามายาชวนน้ำมันนากันโถนากันเจ้าเดียวบางอินเรลเตกันตีจวจวนกัดเชียนตะปนิจูอันมุฮิลตั้งฮัลบอร์มายีเบียกชุนจอมตัวอันุมโตโลปะเกมาจุนการิลรูจูกกอมตามเบลเมมายามุทิลเวงฮัลไม่กัตุมจูกหาร์ตตุลไม่เล่ทิลกังไอตัวนั้นสันเดอุบังเตปอนิไม่ไทยนี่ชุดที่งะกันไงตัวเนียวไล่ตักจวนกงกับุลจูอารอนริเดวดดมายากงขาร์ฮิกันโลวานี่เชียงเดวกับบีนัวจวนวารันตะไลเองฮีกงขาร์เลี้ยงเลยห้องอาจวนอารอนเองลูตามิชิงทางเดวฮีทิลอารอนลูดเพเดวไว้นิอมตักกับมูอินกันเชียมาเซวะเท่าชัวเลี้ยงเราจนกำมิดจูกะเลนรูเร่งทุ่งกังไอจูชาดาเราตุลไม่กัดเชียนเตปนิลาจูอันนาร์ลุกไม่บกสีจอยเตจนกะกว่ามาเซอันฮาร์ไทยสีโลเกมากงคาร์เวนเจียนกะตุมไล่ตักจวนกะชิวละมาเฮียนทิลสะเดอุดไม่เฮียนเป็นเชมลัดมิงกะเชียฮันเนนกะตุมเจียจูกะเบงบุลาเฮียนจูปุตาร์ทิโตทานิงไอตัวจวนมามุทิลวะฮาร์ดูอมเวียอารอนติทุมเดวดูดไม่นิจูปุนุนสางทิลตนตัวนักการใส่ตัวเรฮีปุนุนสางทิลตนนินกุมสังกษักวัวสมเรียดชาวเวลาตนคานียะไงท่าขนมจอกนานกัตนังเฮียนสวยตามไม่ละกันหุ่นไล่ขจวนฮอกกี้ขกันวารินกันเขลเดวเริงะอัมโบลาลาคานมาจุงซาบิลเด็กขกันมังไม่ชีนะกันงัลเวลกันหันวกเปิดชีนขัดโจนาดูตะกันนี่ไว้ขัดโจกันขุดเรนมาจวนฮอกกี้ตัวนั้นเป็นเขลตัวเริงกันกะละกันกัลมาเฮียนกันก็สเตจวนอินเขลดานตัวจวนสวยจักรวาลจวนอามิชิงข้าวักไม่ตัวตีเด็กข้ากันทุบอยจูฮันนี่เดเบระเฮติงะกันหันตีนัชันจูตัวนั้นเป็นมาสายน์ริฟรีนะอันจันเอมาบางินกันจักรวาลงันอีบอกกันตัวนั้นเป็นเขลนตัวกันวัดเห็นจวนกัดเชียนป่าดิ่งอันเองจวนกันเห็นตัวราจวนกันกันนะไม่ท้ายอินฮีเหล่านี้เชียนปดิ้งจวนปนิเทนจีนีเหล่าฮีตีนอาช่วงเตนมาจวนเทงไม่ตัวจนกัลตัดได้มายาเก็บจูก็เทนนาจนกัลูตาไม่ท้ายจูเหล่านี้เงียมีปนเอาปังกุมสารีเลกุมงามีเวเลอันนูเบอร์นิอมตักปิตาร์ปักหัดฮีอันนูอุมาก็เทนจานาฮิอันอาร์ตุยไลเดจูมินเอาตัลสกาอาเฟลโปอันเฟลกัติขบมายีเฮติยังขวลขัวกันหันจินฮิจวนจันลามันนุลหันริมฮิจูอันวันเวชิมบกะจานินโปฮิเลนชัวกะตุงเงนี่จอยไลจวนกัดเห็นนูจวนจานละมาฮิจวนนัลจินฮิออฟจีนิลวันยาซาจูฮิอันตัมเทลุตุกะ
อิมุเทลวังอัติยะเกโปจุกลูจุกลบุเวงุดมายะจอยคำละมาจวนนุลาริมตัวจวนกัดเทียนปาเทนละมาจวนกัดชาวะติจวนกันเล้งชัวกะกันเลนันุลาลาจวเฟลินอัเมลชบกเนนเล้งนุดอาร์ควรเล้งจวนกันเลงอัตุกละมาเล้งเลตัวจวนกันอินขาตานีกันเทนในอินกับเทนจวนกัดเทนินนูเตจูอันโนมูเวกโตมายะเกยโปจวนลลจินชุดโปจูโอตะเลมโนจนกัมมุตามายะเฮงหุนลาฮิจวนมตอร์โปฮิอลาอมมังโลวางฮิยันเกยฮิยันกันจินไม่ทีนะกงกัลนาคานกะจาวเบบกเนนกัมมุฮิลตะทัวยะทอมเรเรกเรกาจวนกะหารตากะหอยชัวจวนกงขาร์จูอลุอินฮองโฮมายะกงขาร์ลุอินฮองจังจวนไม่เชนเอาปังริงโกอิงเงลฮิอันมิเราเอ็นฮาวไม่จุนีอินเซคันด์สองเวลกันอินมิเร่งนัวจวนอันนี้โปจวนกงขารินาบูตาได้มายะจุดที่งารอนลันดานาจวนมิชิงปังไงนี่เราตีจุกระเร็ดหัวยะไงโปอัฐาเราโรเรียวไม่ก็จุนชัวกับจวนกงกลัมจุกับปนะกงกับบุลาจวนลัลทรินจุดาอินก็จุนเมกลายจวนกัดทางลำอินเปียเช็ดมาเซลลจีนินาชนภาคเหล่าจินจังจวนนูนาวปัวหินินกษียอารอนกัลชวะมักเดวไม่เฮียนก็อมนัดจูอารอนเทงเทลเรงอารอนกัลชวลาจนอาบูตาตกไม่นิจูเกยโปจูไงชาวกเหล่าจนกัลุดเลตังหานะลัลจีนจูกอฟตาจูตาเลสะจูนิโอมตักไม่จูอามักตัมมิฮิอันรอนชัวกะอันโทมาจวนอันตัมเมลวิโอไม่กมุเทโดนลวกเสียตะวังจวนนัลจินโปจุเตียงเลนจุเตียงอันโทมอมนัลมากับว่าเอ็นจวนเอ็งมาโปจุกับมุจวงโลกมุดนัลมาจวนเลดเลนเกยโปกาลวะกมุฮิลทัวยะจิงอาจวนกัดเห็นินะอันปีเบรเอรงโบลโทมาจวนกะฮาระอันนี้จวนจานลมากมุดตุยโลเตจุมินโซตาเกยโปจวนกมุดตุยถูจนกระช่างเวมายะมาเซกับปีเมลาจวนนวมตีเหล่านั่นเลยอินทรุนนัจุกมุดเดลตัดไม่มาเซเกยจวนกระใส่ชัวกเลี้ยมเหล่าจุมินีจวนกันจักเวเหล่ามายะฮาริยาเลอลังไอเมเลเกยโปจวนรูกตักจวนกะหุพุรุเลโตมายะจานาจวนใจขมาจนงายาบุกจวนกันเลงเลยะจานากัทเนินละมากะหุปจวนเรารูกเรียวนาฮิกันในโตเนจุดที่กันกัดเห็นินกัดเห็นะกัลมูฮิลจีเราที่จวนชวดองจังจวนมินรันชามเลชีนะเก็บจวนที่ราจวนเองมากง่ายเลี้ยมเราจุดที่อาคาโตกับมินรันชามตักเรงจวนกันยิงแต่เดียวจวนชวดจูหันเกวเดียวเล็กินกันบีกวลเวล่ะอินหน่วยจวนนูเซนปมนิอมตักจุกจุกมุตาเกยโปจุกะเหลาลุตุกะกะเชียนปาเทนในละมาจวนเรียกตัวจงกัดล้านโฉตังหาแล้วนี่จุดที่จานากัดล้านเฉโฉจุที่ลมเจียเตมิโนโซตาเกยจวนกัดเห็นจานาจังนูนาวปัวกะมูดานเลจานินละมากะทิลตนจงเตจุกะชิลเวกมายะกะเชียนปาเทนเตอินาอันปาเบรจวนเฮติยังเฮนสวยตานี่ตูน่ะอินามิปาอูนาวปังนีเตโคอันวินาโบรัลสนะจุมินูลุกะมีปาเตนาวไม่เชียโคอาจจะเอไลจูอาไกทุดมายะอันนี้โบรัลจุยตามายะจุมีเตท่าจูนิยังอันเล่าติดหัวยะอันตุกละมาโปจวนกัดเชียนปาเทนนาจวนโจตะกเองหาละกัดเทนนาจวนกับปุงรัวตะกันจุกละกัดเชียนปาเทนนาจวนกันส่วนโฉตะได้ไหมนี่เรียกตัวจวนมิโนสมเดรเวนัสมัยมาเซหวยฉันบิกนิตาโลจุกังคำตาบิกงังลวะขัดยังอันนี้นะมีขวลอันดูฉันโปคะอันมานี่ทำวันไทยตัวรันดูวางค่ะอันนี้การิงตาเบรานีกังไอตัวเล็ดเลยฮิอันกัดเห็นจานะสะจูตัมมิเลมนิสีมาเซอันมานี่ตะกับมูตัวอมเลสีเหลาเด็กค่ะอามักกติดหารินกับเหลาทาริมมาเฮมิจุมะก็ตัวนั้นเป็นเคลซุงจงฮิจวนก็เทียนบาบุลาคานก็ตั้งตานี่เฮมิจุมะเฮียนวานในทางตัวมันกันจำเปลี่ยนเวงเฮีย
khami chuma ka thian pa bula an thlen na ti ne na an bula ka soi ba kha chu tun hi ka soi chhole na ma sabber ani bok sakol ngo loba kan nei kuma ka thil ton chu he thil hi kumsang ne ton kha ni ya ngai thla kanom jok nan ka tonang hian soi tam mai la aron soi tu hian mingta lan du lo wangin kan ta lang lo mai do na voi khat chu khodlang chuan sakol ngo chu lo turin kan wa ta hemitum hian chung ko som panga velin he ngo sakol ngo hi lowa kan pom do na kan ritenen hian thlam hi mun khata sa in chung ko som vel lai chuan thlam hi mun khata kan sa ke ni zaw ho hi chu pui ngai le zo har deu anom hi chuan kanin pui liama voi khat kan ripa siama te chu an nu chu tam lo wang chuan bulak lama chuan zo har dewa ke ni po chuan kan pui liama kan zoni tura chuan ke po chu kan lo be hloi ai thin tu sakhi changpa tu chon silai nen chuan kain aklu ta ni tlailama bu kan lak zo chuan kan nu bula chuan zana kalo holo pon karon ho pe lo wangin karon ho lo wa kariya ka in lo ngai mai dona nia ka tia kan nu po chu midang rual chuna ho ta nga la ni chutia kan zaw ho le kan nu te an ho tak wi ka chuan chung lai ruam vel chu are hena re tlok maya lung te po chu leng ve rum the ani ma se hetinga thoma lo hian sachang tur tan chuan chan hi anwam zo ka a chua po an chuak ma du zok thinin ka hriani ke po chu ka sachan tumna lama chuan kal phei ngai thuain ka buk saksa chu ka du ai la niam deu wang chuan wawa ro thing rin chan chuan ka sa tha alama bok nen thlama ka let lea kal leai chuan tin ka cha na chuan ka ngak ta zo ka reipo kala chang lo bang dia chuan ka thanglama tang chuan thom hi aron rile sat thina ke chuan thom ring na lampang chu kalo en ringa thom chu aron nai zela magdeu mai hian a thom chu shereng mai la ama tak chu ka mu thei si lawa a thom po aron nai zela kain ring lai chuan mau pathum kar tang chuan sakhi chu aron tlan chuak zuk maya korlama chuan atlan thata ngalani aron tlan chuan kanin chen chuan mau mai main a hlia thelo ti ka chiang sia amak po ka ti khop mai ka thlang mai kor mu phak silwa chuan a huk le dur thina ke chuan ka juk pel don nge kala chang don ti ka ngai tuareng lai chuan ka juk ve ni chuan min mu to bok nen ka thoma hriat chuan atlan ka hlawang chuan la thut deu chu ka thlang ta zo ka athim chiang ta tia po chuan anaron chho le ta silo ke chuan juk ve thak mai ka tum to ni chuti lai chuan thanglama omna tang chuan chak takaron tlan thomang mai hian aron ri chowa ka chana hnuya che chuan thom chu to pa enge ni hriat tuma ka juk en chuan ka chana chu aron in soi ta vak mai ni chu kalai po chu kalo buan hit em bik lo nen atla ta dai maya lai ta la eng dana chuan ala chhelo ti chu ka hret heya ka chuk don nge don lo ti te ka ngai to lai chuan chuk chu ka thlang ta zo ka leika juk thlen chuan ka bul mai tang chuan thom te ron chhuwa ka thanglama chuan ari thale ta buan mai kalai po chu ka charu thuaya atlan thlang na lam chu ka pan ve ta ngal engma phe jong ka mu chuang hlei lowa rang tak chuan kan thlam lam chu ka pan le ta ngal ani kan thlam lan thena ka han thlen chuan mei al hi ka han muwa ke chuan pasiama hi aron let le moni le ti te chu ka ngai tuwa thlam lam pan chuan ka kal chho ta hlok mai thlam ka han thlen chuan pasiam eng tinge ron let le a ka han ti chuan thlamalo om chuan pasiama u kania aron tia ron tong chun zom ngalin bu kha anna la zo lovin ka hria chumi puitur chon karon kala ma se hei anlo la zo to ni yang tu man lova alo tia ke po chuan voin lama an ho to thu te chu ka hrila ani chuan ka ho hun tu te min zo ta zana chuan ka ho tur thu chon ka changa ani po chuan irwal chuan kalo ho ve mai lo chuna tia
ho ve tur chon ka tia kan ho dun ta ni konga chuna tong du lovin thlama chuna tong du te reng nen amak ka ti hle maya luite pakhat kan chon ni chuan heta hian ka peng maya nge hatia ke chuan light eng po nei lova akal mai tur chu ka ngai tu hle maya ani tluang dawin ikal donio ka tia lui koi a thlen ma chuan kalo e na magdeu mai hian ramsa lai ta kan han e na an mi ta te ang hena mit chu ante tlat mai ni chu amak ka tina chu zuan nge maya ke po chu chak tak chun ka kana konga hi chuan engma chu ka tong to lo hemi tuma ka thil ton hi chu a hun lai na na kha chuan ka hlau ve khop mai tham ral mai ko ya wangin karon ta lang ve ni e naute trap thom ka ria kum sang kha zakwa somkwa pariat kha nia kan khuwa chuan natna hlau omang reng tak mai hritlang lampang deu hi aron leng ve tlat maya kan khuwa la khati lai kha chuan ana changkang lovin damdo in sub center tak ngil po khala lova khuwa thil hredeu chuan ti ta that thu te chuan soya an fa te ei tura ti zong chuan aram hnuya hian an kal suo mai thina natnai na lu chila damdoi nei lo chuan an thi chu ni mai zela natna po chuan kian lampan ve zelin kai chula tho ma se an tam vak to lo tia chuan ke chu lo lama bek te satu chun kariak lu ta ni ke ni hi kan wan ya kan fa te khan khati lai khan natna khan kai ve mi lova kan lo ka bathen chuan wawlama maute chu ka sat sok soka nilenga ka boy pui hnuwa chuan erong te ka bola choi khawa chuan ka mu ngal maya chutia thlanam thla ka thut ring ngai chuan ka chak kong pui lam tang chuan naute trap thom choron ri chuwa ka ke chuan tunang huna te tunge niang le ka ti chuan phel sepa le han lapang mai chuan ari thlor maya naute chu aina sa chuan aron trap leya ke chuan fiange chu ka du ta ni thlama tang chuan chuakin ka han choba thomum na lai vel ka han thlen chuan thom chu re maya angai na chu ka hrelo khop mai thing tu luang chunga chuan chuang ka in makdeu mai hian hlawna chuan miron man thar ta thut mai ni chu ka thlawlama chuan ka chuk thlale ta nga la thlam ka thlen chuan ka chem nen chuan ka munna chuan ka muran maya light po chu ka off tu lova chu tinga ngoi reng kom lai chuan ka thlam hnoi tang chuan note trap thom chu aran ri chuak le ta a trap riaron chua tanga re lo te ya puitling pa ngain note ke kan mana kan han nu kang hian awalama chon thom chu akal hlata rai rai mai ni chu ka hlau lu tuk ngoi reng kom lai chuan ka chakatang chuan khu aumalom lai po enge ti thoma chuan kaima chu meng reng chon ka har chuak zuk maya an ron thlen chuan kan khuwa chuan note natna ka soi khamia wanga amboral thu te chu miron rila ke bo chun ka thil ton zong nen chuan ai nang te po ka ti khop mai trap thom te kha kan khuwa note trap thom nen ai nan thu te chu hre chuak no leya ka thil ton chu ka soi chi chuang lo an rual chuan ka ho ve ta nga la khami tuma ka thil ton kha chu miron lo na ka nga ya soi chwe na po ken ngai lo hetianga thon thua chia thin te anu ti ka hriata ka chuan mi ten anu ngai thak ve ati in karon soi ve ni e bo phurna ram huai ka mo kum sang kha zakwa samrit palikum kha niya keini thingtlang omle seilian ta chuan kum tin lo nei kha kan ti thin dan ani maya tun la yang hian motor te lo lova chipin kan phur thleng thak mai thina kum khat ai bu kan thar tam phe hi chuan chekna hla theinen ani nom du phian zo ka Christmas live vel khani in hetinga Christmas borok vela hi chuan kanu le pa te hi taksalama hian harna hi an changna sa tun hu thleng hian kan choran yang chu kan khom na inang hlom lo ma se kan khom na thewa ko ranu pa te kan ni de fur hlom maya khang hun lai kha chuan Christmas te kha kan nun reng mai thina zan kha chu ka pa chuan
mama buai tur phur som se lawa naktu jing chu juk phur la choma in khom man lo pon chanu le zai khom man thawanga hatia kepo chuan kanhial hran lo kholama chuan minom de ovek nen sanom ta ka tin kapa silai po ken katumani atu jingka ra chun ka chhuwa hian alama bok nen kan khuwa chuan thopo an la umang lowa ti chuan kan zelin serkon ka thlen chuan khuwa chu eng viau to ma se serkona hi chuan thinglian deuh ma wang hian ala thim khop maya serkon chhak deuh ka thlen chuan ka chaklama chuan harile sen hi ka hre thina ka sira nen chuan ka han ve chhoda a thomom na ka han thlen chho chuan thomom na tanga dinglam si dawa chuan palian pui mai korpo eng ma in bel lo hi lo om tu maya a taksa polian thakop mai ma se magdeu mai chuan lu chu ate ema ke chuan enge ni ka hriat po ka hrelo katlan tawak maya katlan na lam la chu kan lo om na lama chuan ka lo tlan dai mai lo ni holama paltlang le nge ngai don bok nen ka hu phur hle maya ka kalta tho tin kan lo lama chun ka kaltlang lui ta ni kan lo ka thlen chuan ka holama tlema alo en fe deuh nan tin tlem chu kan nga ka rei po ka ngak lo tia chuan thanglam leimin na lam atang chuan thom choron ri chuwa ka rang tak chuan kan hoya kallama ka mu pa nge mai kha leimin nim ron tro tir chunga chuan alo ding run maya milo mel kar mai ni chu ka hlau tuk chu kaum huna chuan ka petek nok maya ka bu phun nen chuan arang lu tuk chuan kholam pan ka kalta nal mai ni annuwa mu ten an soidan chuan ka hokonga hian bu ka titlana sa viawani ome in ka thlen po khan ka pa khan bu chu iban phurtlem ve milo tireng khania ko sanu pate han ni ve to nuwa hetiang han soi chu hi chu nuam lo viu ma se thamral mai tan ka ui ve ma wangin ka thil ton hi karon tar lang ve ni ye kain luwa ka thil ton kumsang kha zakwa somko pariata khan BA mingin ka zo ve ya zerti to na chu ka mu ve lo maya alom po kalom khop mai ke hi thingtlang a seilian kania ka postur ka hriat chuan thingtlang kil khor ve ta kani ti ka hria ma se ke chu thingtlang lama ka om thane ma wang chuan ka hu phur ran lo atuka chuan ka na thone lampan tur chuan ka chuak zui tang ha la ka thona tur ka ba thlen chuan an VCP teina in ngat photin in lu tur chu kan mu ngal moya VCP chu kain lu tur chan chin te chu ka zo ta ani po chuan nu parekina an lu thin thule an pem to thu te chuan min chang maya ke po chuan ka zo thui du talem lo tlailama chuan VCP teina chuan cho ka eya zanlama chuan kain lu tura chuan kariak thlato don ani choi khama chuan voin lama motor ka chuan lama ka chaw bok nen kamu ngal moya chutia ka mutlai chuan bel tari chuan minti har zok maya bel tlak na lama chuan ka kal phei thuaya ka bada thale maya khoma kamule don chi atia chuan bel bok choron tlale ta sazu chu anwan ngal ve mole ka tiril ruwa atlak theito mai lo na tura chuan ka bada thale ta rei fe mai thomare nuwa chuan bel choron thalia chumirwal chuan pindan luna puan zar chu aronin kewa mi pa ongi mai hian tinge kan khuma khani mudberi nguta miron tia ke chuan VCP na minlu atir dan vel te chu ka soidu mai ani po chu chumi nuwa chuna chho zui ve dang hala ke po chuan ngai thalo na em nei lo chuan ama mu tum chuan ka ba chuwa ka ama la chu mu tur chu omde aum reng lo mai kan zon kol tak nyang nuwa po mu turom si lo mei te chu ka tinunga kai le no ta ni kai du tok mu tura khum ka pan lai chuan mu thei si lo chuan miron chu hera sok maya ka kador mai ke po chu ngai thalo na le lo na chuan miron tu ama azana zan chuan VCP te lama chuan ka tlan chho leya ka hanria ka atuka ka thil ton vel ka soi chuan VCP chuan kanina hen omri mai ro
khu lai khu chu soi neu ne wa tam lu tu ka nu parek luate zo ka an pa kha an lu lai khu na thia chumi kha chu itong ani don chu hatia rei fe mai VCP te na kom nuwa chuan in wa tur pakhat hei aum le hlo maya chu chu ka lu le ta chuai ro chu engma min ti boi tu ka tong zui ta lem lo wani ka tlo thal top chak lutuk bai mau ma chong tho mutna sona pianga mu hil hlei theilo le mu hil nget hlei theilo kan yawang hian hariana son hi ka hre hle thina amai ro chu apoi mole atura ni chuan ka hnial ngai lem lo thung tun kum tir lama khan kan venga mi thi kan nei tlat maya ka thiam pa nen chuan kan riak lu de vea thlaiwar pui ngai ni awangin azan khatna chu ka chaudo wangin mitangan muthil vek no dar som pani vel bora chuan ka mu hil ve maya azan hina jana chuan ka thiam pa chu aka zente inen tu lam boi puin khohar in kan len zuwa chuna chuak leya a chuadona chuan karon tlai deuh mai theya milo ngak ro kongka lo kal lo la tin kanin thali ama ka thian pa nga pa chuan engeng mo ka ti mai maya mutla chu a chuak hlek lo le ngal dan ni rik ma deuh thleng po alaron ho tak lo wang chuan kamit khama wang chu muthil san mai katum ta deuh chutia kamu chu kalo ching sak manani ang chu chiang em mai hian ka kere ka chuan kudwat to kin aron hmer ta mai chu wang chuan ka harta zuk maya ka thu chuak lol mai bok kanin chian nak chuan ka thian pa le kha lo ni ka thin rim nu tuk chuan tlo thal tok mai kha kana pa ma se ka tong ma chuna ma jok chuan ka garage bike pakha jok ka garage bike pakha jok ka mi no pang panin petrol ru kan lo tuma kan mana lo tlan te ti pa chuna chuak le nga la ka ve kha niya a bot phian mai le ngal petrol ru tum wang mai maya ka phun na sak zia mai kha a bot box si no pang chuni lo se ka el the bang mole ka thil ton nge ania lo omani haulo nangin in lo hriat ve mai maya karon ta langani e ka ton tak bai puthan siama hunrei aliam ve ta kaushan programa bangin kho pakhat aming hi chuta lang lo mai la an chung te ta man la takin chuta chuan kan kala kan zen konga kan tlon lo ema wangin kan tumram chu zanlai dar som pani pela kan thlenga kaushan hoten thingpui nen bekin kota milo langak thap mai thingpui kanin zo nuwa chuan thlenin temin sem sanga kero nei wang ni lo lial thei keng kan e wangin kan thlenin tur lampan chuan papakhat hian min hruaya kan thlenna tur te chuan lo mutowa min kai tho saka kan hanin mel hriat nuwa chu mutzai kan rel ta ni atu jing kan thau chu kan thlenna chung ko te nen chuan chaw kan han ki la howa an chung ko chan chin le an fa te chu min hanin mel hriat tira an fanu pakha chu nar sania an fa pani chun chu kumniam ta maya khana boral to ni ti te min hrila kofran program nei kan yawangin hemini hian nilengin program kan hmanga zanlama po kaushan hoten hlim takin hun kan hmang chun zom zela zai khom kan trin hnuwa chuan thlenin lampanin ka hoa muzai karel ta ni zanlai pel hretani towa khofing alang de ti hun vela chuan har chiang vak loin ka oma heti lai hian kalulam sitting room a ka thiam pa nen mi tirani kalulama chuan in nei tu ten TV an dana le barumin kara mi pakhat he vei ton chen maya current thima bangin ka thlenin te zinga mi ni mai tura ka ngaya ngai thalo na reng ka nei lowa atu jing kholo war chu kan thlenin pa hna chuan ni zan kha tu bernge vei chowa engthil poi mo nge omta ke ni la kha kan lo tho pe mangsi la wakatia kan thlenin pa chu hoi wung mai thanglamayna athilen lam chu ka bai nak chuan an fa pa boral to thalak bangan tar chu ka muta heta tang hian ka hre thiam ve ta nizana khan tu ma an thobin an ve ton chel lowani ti chu ka hre thiam ve ta chau bokani
zanin chu sangkha zakwa samko pasari VC election maluka kathrian pa BSA ex president MS Union zanon le tai to in kara kan thil ton hi kan ser ve mai mayang chau hetiang thil hi ino hre ve to tak mi alin khamikuma khan zanona khan kan pahni hi an lo kan nei ve a college lai te ni boka vok kan chung ten an hul ve ve bok sia vok cho chumna tur thinglak pa in azukriak veang miang kan tia kan kalta khania toito a hian industry department quarter oma nu parek hian an luwa lowen kol tu te an ni anina hian kanom chilve ngala inei tu ta hian oi palian tak fing de mai hin wula robina tinan ko thina kalna piang amin zui thina khochung kan len don chamin zui ngai haulo thongani chhun lama lowa te fe ve in lo te kan thlo puya vok cho chumna tur thing tua tur te kan la ngal thin bok zana zanlon lama te leng chobin thenom te to lai le re hi kan ho mai thina ho lama chon ho nan kan mang thina ni zan kha chu lo cha kan ho nu in choi kham ve le ya zanlon leng chho turin kan in siam le a to lai ho kan tuma anei tu ten thing zai phon nan alo mana wangin kan ho talowa zanlon le tai toin kar hi kem ni don lang chu ni vein ka hria zanlon na ma chuan kan han leng chho ta thawani hemizana hian thlai nga kalkong hi metal road ani boka ke kalpon wam tak ani ti chuan zandar som bakhale ni som ni panga vela kan ho thla ma se thleng chu alo liam han lek lek towa metal road mani se arinai na thim dai mai kan chuk thla zela engti kum nge ka kheto lo kong sira vai pa thlan lung phun kho thlan lung kan thlen thlak chuan tero heta hian zungang kan tia kan zung ta ni kan zun zo no minute nga ong vela kan kal le nuwa chuan nung lama tang chuan ke pen thomaron ria chu min zui ta char mai ni chu kanin nai so ta khop maya voile khata pakhata changa pathum thleng kan chiara nunglama kan le hoi thuta engma kan mulo pen thom po chu re mok mai ni chu ti chuan enga ma ngai lovin ti chungin kan kal le ta anu rei wak lawa ke pen chuan ran zui le ta in kan thleng nai tran towa thoma re kanum nai ni hi kongpui tangin step samsari don nai chhop tura omania step thlen ma deu tang chuan ke pen thom churon le tran ta min zui le ta tlat maya step somvel kan chho to nu po chuan aron ri chho ve ze maya a pen ri po a hria chian thei khop mai zanda kan len pon robina hian varanda milong ngak thina milo lom ve thina ni hemizanai ro hi chuan varanda tanga aron tlan thla lo mu mai chu in ring takin kan lo dinga aron bau thla ta nga la ke mani po min tlan be la engemo be tuma an hanin siamang mai hian a oma kan ko thina alo kal du reng lo varanda chuan kan chho san ta ni varanda tang chuan kan zu ko thin step lai hol vela chuan ding to maya engemo chu mu nei ani a chang le ron tlan chowa atlan thale thina ambau thlawak wak mai thina ti chuan jinglam dar khatvel thleng chu kan men puya step a chuan a thurun mai ain ngai chu amit la son mi lo hina en ring mai ani keini la chuan engma kan hu be thei mang si lawa dan ni do na chuan mu mayang kan ti kan mut san taringot mai ani mudona me chuan ui poron tlan chowa zandanga munna kan siam sak thin na chuan kan siam lea amudu tareng reng lo mai kong ka ma tak chuna bokrun maya akha to khena ngur deu chur reng mai bok khuma mumeng kar chungna thom chu kan ngai tharenga jinglam dar thum don thleng kan men puya atopa chuan kan chawbe bok nen kan muthil san ta ni a hlo san lawa ma se makbe mai ngot mai harante hi an thlan mu thei tian soi hi alo ninge donani hi tekati pha ta ni khang mi pathum te kha tonagaran soi tu re hi pachala tonani ya sangkha zakwa somriat pariat koma ton kha ni ya ngai tha kanom jok nan katonang hian da le tamaila
กุมสังขจักวสมเรียดปริยัดกุมจันติราฮิยันโลกันวาตาอติราชวนวาตุมจูอินสริเวไลกันนียมาเซชวนลำเอ็งมเสียมินทุลสันเลเดวเวกมายามาเซกปาจวนอารมาชาติเชียอินในลุยจูอติตัดหัวโลบานาจวนตุยกุปานนี้กันโชระเกจวนกริยปุยเงนี่จีนนี่มุนเวลกันวาจจวนถกตูกันตำลุตุกโรเนนกันดูตกตาริยาอันว่าจวนกันนาวมีปานจวนเล่าเท่าตัวเรนกันเรียกลูตานี่กันวนาวที่กันจงตำโลเนนกันเรียดุนไลโปเฮียนกันอินBMMชันโลวะจุดที่เล่าเท่าละมะกันจูนวิวไลจวนกันนาวจกจูกันเชนมขัวฟุตบอลตัวนั้นมันจวนเตลเวตุมโถเตจูสอยเกจวนจูเล่าที่วิวไม่ละอามาก็เรียดเทียมปุยเวบกเนนกัลเวจุกับพัลสักตานี่กันขัวงานนาจวนกันนาวฮีฟุตบอลเทียมบอลอาลูนิเวบกเนนอากัลเวตาปุจวนียาการทัดละมาจวนเกมาจวนการยากลุตาการยาลุจนละมาจวนทิ้งแต่กันฟมโคมากับฟมโซเฮียนละมาวิวมาเซอตุกซิงละมาทัดทาระโทโลโลจุกตุมตาโซกันนี่จุดยังรงกับบอลไลจวนกัชักละมาจังเฮียนมีปะโอเฮียนอีอมโมมีรอนตียาเก็บปจวนกัลโลชนทัวยาอันนั้นดานาจวนดังลำนักเองมาอมโลมาเซอันมานี่จุกัเชงายมีอโลทุ่งอันนั้นเด็กก็จนมักดึกไม่เฮียนขัวจุอาศัยไลจวนหันเชไม่ละอันนัวเฮียนกัเชจุยไทยเรงลงมายาบุกันงาตัวโทที่จุมินสิลินจุดที่กันติดโจนัวจวนอันเชียนทุ่มจวนอันจงจารมายาทิมโดนนายจวนจานักกันโลกันเลียงกันโหพตังเออันตียานำท่ากาจวนอันปฐุมจวนอันจวงท่าอันเบาจุยงาลตามกไม่นิจูอันจวนท่านั้นลำกจุกเอ็นโปจวนเองมะหมูตัวจูอมโลวะอันมานี่อาคารรินเล่นละตัวเริ่มเอ็มอมจวงโลเนนโจจุกเอชนะโจเกยขมาจวนอันมานี่เฮาบุกจุอันรอนกันเลตาอังไงยังบุกจวนอันปฐุมจวนอันตีเลจารมายาวินนามะกงกะกัลเจ้าบุกเนนมุดกระดูโถจวนกะช้างะอันนี้โปจุอันชัวเวเลตามายนี่อันชัวปาจวนปะขัดจวนเลียนไลเอมะฮันินมุดสันจัวฮีรอนตียาเกยจวนกะเรียดภาคตัวรเครารอนสวยวางจวนกะเจ้ากะเลาทินริมบกสีจวนกะเรียดไงมีปอยนี่ละวะกันตีเฮาไงบกเฮกโลติคานอินทามาวตีไม่รู้กติจวนอันนี้โปจุอันถมจุอะไรจุยตามมักไม่จันไล่ลงนี่จวนกับเป็นบุลาจวนเท่าสิวิถมฮิกะเสียกะเท่าทัวยาบัดที่เองมังกันเล่นจวนเองมาจุอมโลวะไงชัดโลนะเอ็มเนโนจวนกับมุจุยเลตามไม่นี่อตุจิงอาจวนหัดถกจวนกับบุงะบ้านหุ่นเวลาจวนกายโอเจียจุกเอนะสมนิเวลาฮีอโลตละเวนี่ผู้ตักจวนทำจุกับปนะทำกับเห็นจวนกับไม่ยันใบจุชวดลายจวนอโลอินบุนะเบลเตจุตับชากจวนอโลอินขบะเกยจุกับทินริมขบไม่ก็จะกายมันจุสมเบลกับชูมาสมดังจุเบลจวนกับดาชากับชุมหลานจวนทำกับตักไม่ยันใบตัวจุกลากลากจวนใบเล็กงานไม่ยินการลบจวนกับใบมินทัวยาโจตะไกคำจนเรวักเราก็ชุดโจละจนทุนมาจวนกับบุงเละต่างว่าแล้วนี่หลายลำเท่งกับบุญนัวจวนทำละมาจวนกับเพยเลียกับว่าเห็นจวนไม่ยันกับใบนั่นแหละจะไกก็ชุ่มนัดชวดไล่จนเราอินบุญนะก็จะไกดาชัดโปจูเราชัวตัวน้ำตีเสียตักไม่จวนก็ดาชัดนับเบลจูเราอินไข่ขบเด็กไม่นิจูดาเพลถวยอินถิ่นริมเด็กจงจวนไม่อันจุกสิกจบเลยกับใบเละตาริงุดไม่จานาจวนครอสเลมจูมาจวนกับซียามาจุดยังเราติดเชียนหัวจูรำหัวยันนี่การินวางอันนี้กับทำจูครอสจวนกับหัวตะเวกมายาอาจันเละอตุกเวลจังจวนกับจะเมเวลเตโปจูคอยตัวจูอันมง่ายตลอดว่ามักเวดไม่จู
heti lai vel hi rinalama po ka pachiat lai takania zu te kai na sat lai le in khom po ka in khom ngai lo lai kha nia tun nuwa ka ngai to le chang hian makati hle mai an ron tho dan kha lo omang zong in an ron chelowa ma se anin om ve viu mai thung khang ka thil ton te kha amakatia baga tu naya hetiang lampang te ta lana hun rem chang omani ti ka hriatin karon ta lang ve ni e phak theilo kum sang ni pani kum kha ni ya ke hian nupui ka nei to fa no pang te kan nei ve do ni ke hi ram van wam ti mi ka ni ya ka chukap theiwak lo mai la ram wa shim hi nuam ka ti ya aka po ka ve zau thina ni voi khat karam wak chu sangal pachal lian de mai hi ka pa karia pui pa chumi fa te chu ka chan puya adu to kanla nuwa chuan karep khola karia pui pa fa te chu mero en sak tu le atuk lama karia lu le ngal tur tho chu ka hrila ka ho ta ni ka ho ko nga chuan tluang tak chuan ka kal zela kan khot hennan kem khatvel ba ka ngai to lo wang tia chuan kama hian nutling lawakal ve thoni tur an ho lama an han ti nak ang ri hi ka hria ke chu chak le zual chuan ka kala mo man ngei tum chuan ka kal zela ma se mak dek mai chuan kong koya an kal liam tur zel hi ka muwa chu tinga chak taka ka kal zel lai chuan kan khot hen ma kong ngil thui lai taka chuan mo ngein be se chuan ka kal chak zual sau bok chumi ka thlen don haya chuan thom chu re ta mak mai ni chu mak ti deuh chung chuan kanin chu ka kal thleng ta thak mai ani in ka thlen chuan dar zat ka in chuan zandar som pakhat alo ri to ni chu khatiang zan rei to kha chuan tu ma an ho ka ring lowa mi pa ngai an ni lowa ka ngai tangut mai ani atuk lama chuan kariak lut lea heta kan ria chung zong hian engthil dang lam ma kan tong talim lowani khomu in min choi bo tuna karan soi tur hi pasanga thil ton ania kan thian ho kanom khom lai min hril ani nge a ahun lai vel hian pasanga hi kumsari vel ania ngai thla kanom jok nan atong kamang hian dale tamaila voi khachu kanu naw le kan thian ho te nen keite lui kama chuan kanin khual lema kain khualem lai chuan ke ek chu ron chuak thut maya kan thlang nam reta chuan ka kal thata ni chutia kai kham mong ek te kan thia lai chuan ka thlang maya chuan me che mel thraim e mai hilo om reng maya ani chuan thei pakhat hi kenga aken tak theya kha hre thei lo maila atai hlur dana chuan amina ni ti chu hriata ani chumron pea ke chuan atui mel bok nen kalo ban ve maya ma se kalak dona chi chuan ka thanglam hrita chuan alum thata dai mai zuk chhar ka tuma piang chuan kala don chi atia chuan alum son zel maya chhole mai ka tum lai chuan mei che mel thade mai kha aron kala min kaya kan kal ti lo kha chu hriat vak ka nei to lo bani pasang ba mutu ten an soidan hian soi chhun zom tamaila kan khuwa no pangba wanom ti le anjong don ti hre tho maila boi tur kan nei nga lo bok nen ka kalpa chuan ka zong ve mayang ti in mani le mani chu thiam ka in chana kan lo lampan chuan ka kal zela kalama chuan engma ka tong lem lo holama chuan saron hling mun kar tang chuan min lo kawa ani chuan amuta chhuat ho chuan min lo chang bok ti chuan ka han mo chuan amu hil chu ni zui ngal maya ka bu phor chu atam nu tuk chuang lo nen ka phor ho ta ni engma boina em nei chhun jom lowa khatia saron par lingkara alo omringot mai kha amakati ema akal na no ma pakhat ma om lo bok nen boru ka tanga thak top hi ke chona angkati ber mai ani nulain lo min wa pui hei hi kum sang ni kum khani in ke hi nupui nei thar hlim
ฟ้าโปชอร์ทำละในเหล่ากันนี่ยไว้ขัดจูมวลชวมรำจุละว่ากันว่าตากันเรียกะเฮมิรำฮีอารมาชาอินมาวการะทิ้งเรียนเฟอนุมนุกไม่บอกตุนจุมะกันโลว่าจูกุมดังอังโลตะกินว่าจูฮาร์ซามายาการขัดโปฮิอันทรินขัดเวลบากันวัดมันโลว่าจอมากะว่าจูกัจจลเรื่องนายจวนกะว่ามาบากาจวนนุลปัทุมจวนโลจูอันโลวาดเวเมกะอันกี่ลูกเตอันสาลูกเตจูกะมุทัยเวกไม่จุดยังกะเลาตัวไม่รอนว่าปุยเวงุดไม่จูมักกะติงเงไม่โจเตกะขมาจวนตูเตงอันนี้ตีเสียตุมจวนว่าบักลำจุกะปานะอันมานีโปชียังตักจวนกะมุทัยโดตีอาจวนประคัดจวนโฮยาเมลุชัดตะกันนี่กะกังในเซลจนมักเดวไม่ฮิยันอันโบตะได้มายาอันวาดลูกมาวลูเรมรุมเตคากะกัลจวนอัตลูอมเรงจูโลอมโลมักโปกติรุเลไม่เรื่องรุนวมจันเอาจวนกวาดลุยเวเซละเฮมินีฮิจวนเองทอมดังล้ำมาตรงโตโลจวนกะเรียนละมาจวนกับเฮเลตานีจานละมาจวนในรองเตโบลินจอมมีอาตีนกะทามชักเดวาจวนวาชิตเตจุกะหันซงะกะวานเอเซียมินกะกาเวียจุงเตจุกะชุมฮางะอตุยเตจูอาชันบายน์หอบไทยตัวรินกัสยามาโจกไอคำเมวฮิจวนดาร์สมอาริโดนโตนี่ไกขมาจวนกมุจุยงานมายะจานาจวนกมุมังอาจวนบอยนักเลวว่าตัวเตบกฮักเลวมูเลียอันนี้จวนเฮลัยมุนฮิกันเจนานียะคงอายินมินว่าเจเรวสักสุอันเลวตียะหันตรงเวกตุงนายจวนกหาร์ตได้มายะจิงละมาจวนจานักมุมังเตจุกังไอตัวเลตาอามักกะติงไอไม่ชุนละมาจวนกับวัดเลียจอมากับบุญจวดจวนกับบุกละมาจวนกับเฮเลตานี่กับเฮลันจวนนิมินละมากับห่วงบุกกับมุเลตาไม่เชียเมลชาเดวแต่จวนเราวัดเลียเกจวนอันมุทัยจวงเราตีกระเสียดวางจวนเองะมากังไงดูตะลิมโลจนนุลำกับบุญเลจวนจีนนี่ชาเวลจุกับวัดโตเท้าบกเนนกับโหจุยตานี่เฮมิจุมโลกันเนี่ยโลกันโถลายเวลากันเรียนลายโปเฮียนติบวยตัวจุกันตรงโลมาเซกันบูจุรำไซน้ำมินข่อยสักนาไซน์เองมาทำกันทาร์โลว่าโลกันว่าลายเวลาก็ไม่เชมูเตคะตูเตตักเนียงโมตีฮีตูนเท่งเฮียนกันละไงตัวทรีนั่นนี่ข้ากันหมดปุยกระเทียนป้าเตอูนาวทิลตัวนั่นนี่ยะเฮตียงเฮียนอันทิลตอนจันจินฮีอันตรงกำมังอินการุนดามายังไงเฮทิลเฮียนการิลรูฮีลัวเวงุดมุดทีนะอามักกะเตมาวางอินการุนเซอร์เวโดนเจวันนี้ถ้าโจรหาดำไทยโลเลรำหัวฮิจูอนุมติกัจเจียนวางอันนี้มีลานสวยดำตักฮิกเอาโลทีนะอันผัวโจเวลไม่มาอยากกันง่ายทีนตอนเรียดละมันสวยจางโปเฮนโอยโลเบอร์กันอีทีนอาไม่รู้จุมานี่ไงนะตะกะหันตนเวตากาจวนรินายนามิเดเลงงฮิโลนะเดมายาสวยไม่ไอนาราพลากินะเราอมดานโปเราดังจารมายีอะตงตัวฮิกัจเชียนป้าเตียนนี่ยอันนี้ฮิทริปุราสเตตจำปุยลังดุงเจ้าหน้าทาขบขัดอมันนี่ยอะทุปุยาลุดงานมายังเจนาบางินอาการตาลาละมากันูนาวินอินกันรัวเวียคอเลสกัลเวเวตัวกันนี่อูนาวกันติตักนายกันเจนกันนิโจกะเขาอินลัวตัวมินจนปุยะอินลัวตัวกันมูนุยนอมนั่นละมากันเลยงานมายะอันนี้ฮิสิไปนี่ที่กันตาลังเวชิมชิมังเอกันอินลัวตัวฮิช่องนี่อันหน่วยโจกะกันโนมาอาจงโจกฮิน้ำดังนูปาเทมาจังกังเวดสีเต็นอันลัวนี่เฮตันูปาสวยเต็นน้ำมิงฮิกระเชวกโจตลวันนี่ไอ้หุ่นมาฮิรวมเพียนมายะกดโจลโปอันไหนรวมคบมายีเทลมิลาฟาลเดวะฟาลุตุเกโรนิโลเคฮิเจ้าสังกิมากันนี่ยะเขาหน้าปาหินัลตันกิมานี่ยะกันนินลัวจรินายตะกินอัลลัวมันตัมโลวะอมเทยตักกันอิเลมโนบางินปัทยันรัวตาเตฮิอัลกันงายะอารมณ์โปกันล้มคบมายีอินโปจูทาโดนจุกันลัวเวตาริงมายีทิ้งกลางน้ำอมไองดชวนขบุยบรวกจูอารมณ์รวมโจกได้มายะเคฮีโดยเจ็บตักเดียสวยตัวกันอิเลมโนวะเราลุตุกตัวเรฮีกันต้องไงเราชิมบก
chu wang chunge ni lo em tur hi ka hrelim lo thlakhat kan luan hnuah chuan in chungte hian inumna chu a hreum lo mo min ti chen maya hreum lo ve anuam lutuk kan lo ti mai zela minen du thinem mai le ngal an niero an mela chuan lo ruk na nei ti langa an tri hrai na hriat bok an ni hi kan luam ma chumi thla chia lo lut an nia zan kha chu karen ta lo wangin kan nu ma hle maya phone khoin kan tlozal mai ni khum khata mu lovin in hlat lo te in khum pakhat ve kan muwa kan mu thil hun tak hi dar som pakhat bor vel hani to ome chutia kan mu hil ta chu kan mu hil nget lutuk lo nge ni kamu mang ni si lo atak ni chi si lo ang deuh si hian ka hre ruaya chiang lo deuh iti mai te ang kamai vel chu dim te hian ron chem tho hiau thina kabula hian ding anom tlatin ka hrebok kameng mai lowa muthil mai chu ka tum le ma se kamai chu chem tho heu tu chu nom tlat mai le chuta ui chu pon ma chuan anon ba uri ta tur maya ka har zuk mai bok kan meng diara ka khumbul ka chuan mishing hlim tha ka muta tlat mai ni chu apian zia chuan mei chia chuang khop mai han muthut kani bok nen ka phuzuk maya kamul thi te chu ding hal ur thei nia ngam lovin kanen le de ka moiro ka nei dalo ka mu sual mai maya ngain ka mu hil vele thamai ani amai ro chu mu sual mai chu lo ni lo nge kanawa chu aron tre ta thot maya ka har chiang khop mai enga tinge iba beng cheng ve ka lo ti thuaya engma ni lo ve karizai sin lai hi tunge ni na tak mai ron pot hlim throi maya ka har zuka ka har chi chu pintan kong khara khan chaukalam pana akal phei zoi lai ka muwa andum vek le ngal ati tamai ni chu ke chuan i mu sual mai ni don chu tin mule tu chung ka ti maya enge mongai tu neu chung chuan kan mule ta ni kanawa thil mu le ka thil mu te chu ai nang deu chi maya enge mo hi chu aumani ti ka hre thiam ta he kan thil tu na tang hian a huang tau sot le maya akha tok hian min ti boi taring maya ni zan kha chu dar kwa vel chawalani ome in chung pa chu man mo em mai henaron lu ta lekha kan lo la zir me kani kan lo in hang maya ani chuan lokalan omem kong khar kha voi ruk lai men ron ki ka ba ena piang in tu ma anum ngai si lo stepa te hian kalte an lo lo mo haron dia ke chuan chu tiang eng ma po kan lo hre hlei nem awan ma ko be kan lo thi thlai ve nge tin kan lo changa ani chungai thazan no chuna chho ve le tamai bok a chho nu a chuan ka ngai tua chutia kong ka kik thom hanom chhoen mai chu zan ria chuan ke ni po chuan hriat ve om tak ka lo tia amak chu kan ti ang reng khop mai engem tok talem lo chuan pa ngai tak chuan kan kho chabe no nowa nikhat kan college bang chu thian te na kan kal ko ya kan thim thak nge ni dar sari vela chonin ko chu kan thlenga kanin chung te chu an lo thim thap mai anni po chu an chhuwa kani karing maya kanin big chu karen te non ti hriat takina enga karen chu kan chhuwa dona khan kan no vek boxi kanunau chuan i of lo mi kanin ti ton ve a amak chu kan ti ni chuta le parda inzar chung lampanga chuan mishing kan ti don nge thla kan ti don avei chen chu kan muta kanen ti hriange akal lai chu ding chot maya parda sir chu ron kewa pon lam chu ron bi ni chu kini po chu kan ding chot maya misualan ni yang tin kan tlan thanga la kong khar chu kan hong thuaya heta hian ani angai na reng lo kan din ta grik mai na chu karen chu aloin on lova alo thim thu up mai bok karen te chu kan on ngal thuaya engma thil dang lam reng kan musi lo amai ro chu in chung bo ro chu dang lam tlat mai rian na kan ya engemo bo ro ri tak minuap tlat tu chu mani kimane na chuan tikhan lo te tin po na chon ka chuak le thuaya karen chu aeng wa mai kimapo parda chana chuan ka mu theya heta kan parda jar hei pante ni ti kan soi lenge kimanunga chuan hlim thla bok mishingang tiat vel a thla chuan meichhia niang ti hriat thei chu ading run maya
arang takin katlan lu ve ta hala ni ma se ki ma chu ma chau chuna lo om bok si ka wa chuak non le ngata kanen le thin engma ka mutalim lo wani e rong kan bon lai chuan in chung te po anu pa chuan anron in zui ho ve ta anron lut ko ya miron be ve lu mai ni dang poa in bengai mang lo chu mak kan lo ti hle maya hemi jana hian lekha kan zir ngot ang reng hle maya exam nai to banga ni pakhat bok dar som pakhat vela po kan la bi mol mut maya kein khuma ka zira kiman chau kalama zir thung kan mu fel orang tia chuan chau kalama chuan thom kan ria kan lamu hi lo ve ve a bel bom te chu ari le ra kar thin phone light engin ka wa ena engma mu tur chom le chung lo kan mu le maya anu dewa chuan ka lo ching dir ani yang bumbelin pai re thuai thom ka hrele ta kima po chu tre thot nge ni tunge ni tin light on ka tuma current chu la lo zui phone light box ti engin kan wen zui phei le ta engkim mai chu pa ngai vekin lo om ve box si in chung ten niang tin kan mu le ta ni engma tok lo chuan kan mu hil ve le tamaya jing lamania khuwa war nai tong tia chuan kima chu ron tre le thot maya than tla phung hen lo thungoi reng mai ain ngai chu alo en reng mai boka enge ni tin ka zota atong mai lo chau ka lai te kaun nuwa chon heti hian a soita kalo mu hil tui man wiawani yang enge mon hian ka maya chun ron chem hiaw wa avot ka ti chon in khu ka tuma kain khu fel chau tia chon ka puan sin chu aron phi hong le thin kamuta chue ma wang chon kalo ching le nge ni anga yang buk chuan ka mai chu aron chem le heu to avot ka ti chuan kanin khu le maya ma se aron pot thale ni chu kangai thazan no chuan ko kan thiana kamule maya kalamu hil chi alo enge moni hian minzem velin ka hria kaming reng chuan ka in sheboka ma se ka che thei ta reng lo kaming reng bok si chutiang ka mu teng lai chuan ka maya chuan aron chem le ta heu mai le ama po ka muta mei chiang nge ani ma se mai kha chiang tak chuan ka mu thei lo shim an tak sa ka chu an thuam no po hom ve vek thowa ma se adum vek nin ka huwa kabula chuan tinga min en ringa ke po chuan ka en reng mai nang po ka moreng chea imu hil tuilutuk kau chuak thei lo shim kabul haya chon lo kalin ka chunga chun ron thuta ni chu ka hlau lutuk chu ka trim uai thei ka chunga thu chung chuan ka maya chun ron chem ta heu mai ni chu ka mai ron chem tu ngei kha ni chet ka tuma ka thei mai lo ka ke mor chet ka tum le a zoi te in ka chet de thei chawani chu ve le mel chu ron thlau thut maya lungai na mel hian a khat ta nga la a mel kha chiang de win ke na anduk churin ka ria karum ta tria chu ve le tho nga la chu kalama chuna phei zui ta ni karum ko ka thu chuak ta hlol mai thlan tui hian milo bol hu zui to mai ani adang chu iron muang kha ni mai tin a sai zong te chuna la khur dar mai bok ke chuan ka khongai ro le maya ka khuma chu mu be mai turin ka tia ani pon hlawani yang aron mu be mai bok hemzinga hian tho po kan hai chiang khopa kan tho hi chuan ni te chu lo eng to maya erong te bol watin tu chuan chu kan tling la ve thei ta rama kima chu kul rui maya tong tlem hle bok hemizan thlaina min ti boi zana hian in chung te po an lo boi hle ni ome atu zana chuan anu pa in an ron lenga heti hian an pa chuan a soya zana kan mu chu tunge ni mu thei si lo hi om ve tlat maya chuata ve a achang ne bathroom a in buala kan hlau bok si kan nu la chingam der si lo kong khar te ha phi ri thuaya mutpo kan mu hil thei lo current avain kanon veka kan mu hi lo reng aron tita in shebe lo mi hati chuan shebe ti zung kan lo changa atu ka chuan anni nu pa chu anin son chuak ta dai mai ani ma se anu rei wak lowa police pakhat hian aron ruale ta ngala ani hi chu analama bang hian ina hina omtlem hle thung zankha chu lekha kan zira kan zir ngor hle maya kan thom hrial vel po neu soi tur chu ala om reng
amai ro chu ke ni u nau hi kan lu lulin hlau em nei ngai lo ta chu kan pal zam ve thei zela midang chuan lua sen chua san wat to kan ring alua mana tlom sia ke ni nuam satak lo ni bik lo chuan kan tur ram ani ber zan khat kan mu chu ki ma chu amu hil toin ka ria darzat ka in khan jingdar khat apel hret to zun chuakin minti hara pelo je chuan ka wazunga kamu le chu kamu hilani maya ka jang thala ma se ka sira chuan ran mu ve chu anum tatlat mai le kamit sir chuan kamela ka chengam to bik lowa ka thawa chu min manin ka bing muk mai ki ma hi alawin sona mani o ka ti man zo ka ma se kamut pui chu mi pa ni tlat lo ka tak sapum don chona ke chuan ran khana ni chu karai le ka trimur ur thei enga tinge anwa ka ngai to le khan ka au chuwa wak mai lo ni meron khan na chu hi to wung mai ni chu tunge niango akhua sikani don hi ka ti ve maya ake chu kanam tha ki ma chu kan ko wa ka ko nai po chu na lamu renga ki ma chu ron rom tri chi mai enge ni aron ti ban sur maya current on wa te ka ti ya current chu on ta ngal ayen rol chan tu ver chu han hon thoyang mai hian ari tur maya ambau ta dai mai ki ma chu ka bula chu na ron pheya enga tinge aron tia ke chuan kabula lomu veringot anom thovel chu ka shila makatina hlau hle ti hria thei amut na no chu kan han dapa alo wat thur thei nia hemizana hian kan mudun le tange nge ni kan mut no dewa hian thabri ker kan hria kan kong kalama ni kan vain ngam che to lo thung khobar don thleng chuna trapa kan mu hil to lo shim atuka chuan missionary pakhat kan mel hria chu kan kowa in chu then thiang hlimna le hlanna te ne ya banei thlang takin kan lua chung hi chuan arin lan ngai talowani ambul hnai mi te kan zo chuan in lua rei ngam zo kan lo ti sin khain kha alua tu te nupa pakhat kha an niya an pain thik thu bang nu kha soi sa hrip maya ma se pu na kha dik chi lo nge ni an nu kha aril runal tu khain ok luma an nu khan le kha te lo nu chi a thlap mai bok nen an boina sa lom anu pui chung te po kha an boi ve nak na kalom an ti ta ni chumi tha chuan a chen chil tat maya alua ma sa tu te chuan ka ni vel ba kan lo ngam hlei ne man ti ya mak kan ti khop mai ma se kan lua chung kha chuna re ta mak maya kan lua nuwa enge thleng je le ro kan hrezom ta lo wani thil ton mak bai wanal fela kumsang ni som pali lo in hera chua chuan ke ni thingtlang atanga metric pass te pon aizol khopuya zena chunjom turin pheilai kan khai ve ji to class tran phat atangin mail du kan han nei ngal ngot pek po kha tun lai thang thar te na sul su tu kani na te po ni fa miang kati mayani bial nu te kan han nei ve a hun lai kha chuan ruam ve thin khop mai tuna zong wal dang sai choin an hring nun ten mang ve to nge yang le zan khat chu kan thian pa kabial no min ti pui tu ber hian kabial no chu min ko chua saka lomum takani mei chia chu ni la kan nu te ka khoi tir mai ni rawin ka som tir nok du nge yang le ti chuan mun fian rial kan han thlang ve tang e ya ma se chu mun chu kanau te sikul mi ten an soi sha ne em khani tlat mai le ka soi mai chu he mun hi ke manin kan thlan ni lovin ka thian pai na min thlan sakani miawa ti chuan a mun chu hlau chung chuan kan thlenga kabial nu hi chuan lawa hre lo nge ama hruai tu ni jok thlat mai alu ruk na oma chuan kan nun rudun ta zan mai ni kha ma bak chu sexy to takani ma se tumangut zongin thil chu kan hmel lo mi hring rum thom hi kanom na rum le lama tang chuan kan hreta ke chuan ka hlau khop maya engma aril ruwa thil dang om thei to lawa chu rum thom chu kan kom thlang pa pu be na zurui rum thom ni se khu kher se kati khop mai ma se arum mai chu du tok lo avei kual ta sik mai ni chu achang le kan thongai thang hian ating le ang vung thina ti chuan kanom na chaklam atang hian ui chu anon tlan thla anon ba wak tamai ni chu katha chu khura ka ding sai tangar ngar mai kanom na zon no thleng chi achu an bau lain top chut maya
ถมจูเรหินเรตลกลกันนิเบรมัยอาตูจอกเงลูรุกนาจังช่วงมาสาปกกระเชโตโลเบียขดชูไอเองจินไลกันหันลูจวนอลุงรัวเทียงเบรินกันินกายเลียงลอยกันินงายเนียวขานูเนนขจวนรำหวยเตจูกันมุลวะมาเซอาทอมอมตักจุกันเชเวจีงันนี่จูโปกเบียนูเนเลงาลเจมปุยกะเกนฮีบายจงเตรำเตะ MCF เฮทิลฮีกันขัวมีปะปะขัดทิลตอนนี้ยะอามาจุตูนาโปลดามากุมสมสริจวงันนี่โตกุมสงงาจังะสมรุกันิลายบอร์เวลาทิลตอนนี้บูปอลียนโตคบมายีอันไรจันโตนี่มัดพายาจวนกะเรียกลูตาจุมิจานจวนทายังรวมคบมายาจานมุดมาไม่โปโอยอมคบมายาทำตับชักจวนไม่ลุมไอไปอินทิ้งปุยเส้นหางทิ้งปุยลุมเบลตะกะจังจวนกัดลิชัวกะทิ้งปุยจุกอินขัลมายีกินจวะมุดนักันเสียมากันพาเฟลจวะเกกอร์เตเนจวนกัมุตากมุดเจ้าตีอาจวนจันดังอัดเฮงไอเหล่านี้กระเชียดไงเหล่าเดียวไม่กระทำชักจวนอารมณ์ริตารกรุกไม่เลยเองมันระวังตีนไงชัดตะกินกมุเลไม่ยาอาริจูอาเรเทยตะโลมานี่จูเรียกกันในบ็อกซี่ยก็จนลาจูอัดชัวเอ็มไม่เลยงานแต่จวนฟิอาปาดูสีจงตัวนี้ปาจวนกัดชัวกะอินเวนนันสปุยเตลนิตากาตีนกัดเซมปุยตาเรียมจูกะหมชัวเตลบกทำกงกากะหงทำเลยกากันชัวเจไม่จูทำชักละมาจวนกะเรนังเงเงินปลียนปุยไม่ดุมรุนไม่ฮิโลดิงลุไม่กับผู้เชียงขบไม่เคยฮิเขาขัดเขาบอยอินทิเวกันนิลมนี่อินดีนกันนินโรซาทำเลยกาจังชวนกันว่าอันเจสันดูเดอร์สีเราlocal แต่เจมินเจ้าชวนเจมปุยเฮียนกันเราซาสกเตียงเจมีปาเลมีปาจูเราอินสัวลีลานังนี่ยังขัดกันเราเจ้ามินเจ้าชวนอินสัวลีลาตีนกับเจมปุยเกนหุมรูเจ้าปาชวนริงฉลิงลงอินกันเอาปังอันเจสันดูเบาสีเราเอาไงจนละอมเร่งไม่เสียกับเอาน่าจะตัวบกสีกับเมนกับจุกละกันฉุกเลียอังไงยังจีขันเราละดิ้งเร่งไม่นิจูกัดหินริมตัวสีเราป้อสวยตัวเราเป็นกับเมนจนกันเน้นปุ๊บมาการินเราเลยกับใบเสเราลุตุกไม่อินกับเราว่าไล่กับทิ้งจัวปักขัดชนกับผมโคมเลยอัมบุละเบตบุกจามลิกับเรานี่กัดหัวยาไงงั้มตักชวนกับมุเลตานี่เราอมสวยกันเฟียงงำสีเราตั้มตักฮีทิลหูตักเล่มูสวลวังเตะเรานี่โจกชีนะอาไม่รอดโจเฮตีงะทิลหูมักจงเตะฮีอาเลมันนี่เพยจงกัดติจวงเราวะนี่